mitam takin ke chu ka van duai bi enga tinge heng zong zong ka chunga thlen bi ato pa pathian en mo chiat le thi kan thriat tek do chu mo pathian hian re thei bi turte van duai bi turte nat tua reng bi turte hian tu ma siam lo du than na nei mission hi siama du kan thlang thei kan thlang thin he khovela hian du than tur tam taka oma nupui pasal kan zon na konga sum kan la lu na kan zon na konga bial nu bial pa kan nei kan zon na konga kan du than na kan kong zo hian kan ngalam hun thui takina hril ti kan hria em tu ma hi van nei sa piang house sa piang kan om lo kan thil ti azir zelin ni kan kong zo azir zelin ni machine chu ti nga la om chu wang chuan ulung takin phim khur takin du thlang la kong zo ro chu tiang tur chuan andrew hian du sama sang be ka hlana cheu ka lo me ole engtin nge kop pui tur kan zon le bialu bial pa nu pi pasal machine te chuan a secondary ring kan zong thi nom zia chu an pian an alem an hlei thing em an me na thaim an zir sang em an chung bodin mun na thaim sum le pai an lut ne mem mitlang pui minol pui na kan zong ani ma se apoi mo ber lo apoi mo ber zo ka chu Christian chung buan niem pathian ti tak tak mi niem Bible chia thi na ma tong trai thi niem ko ran bel tlat mi niem he thil li kan zong tur ani du kan thlan sual lo nan kong dik lo kan zo lo nan bial nu bial pai zan na konga nu bi pasal ko pui tur zan na konga no film khur thi yang che